Title number 1 Photoshop settings kan lut tay la tamzo kan crack version kan man wang crack version kan soi tay la crack version raw po hian crack thiam deuh lek le thiam lut tuk lo an website vel han ti changklum nan mo vela mang hi an tam ve em ta chuwang chuan kan Photoshop download la hi film korangai khop me a tha ho siam te mila a tha ho crack kan niam ti kha apoi mo khop min ga ria hey Russia ho hi an crack smooth thei em me an ni ho crack ho hi a tha tin tu nuwa hey South Asia Pacific lam hi Vietnam ti te Philippines ti vela tang te po hian crack thiam tak tak an suak ve boka chung ho crack chu a smooth big em chinta ni chumwa download re pon Photoshop in ang che po an file size an mi lo hi a then chu 4GB vel ni line then khat ve thung chu 4.8 vel lai ten han ni chinta Photoshop smooth tra du kha chan a hacker po kha share ve de lek khalam ka chu soi thui lo teng kan off topic de lek a engpo chu ni se crack version hi man kop lo ti om je chu antiran 2020 version mangta la 2018 le 19 te ka install kop noi chon a fu vak don lo ni so a san chu a crack 2 ang lo an crack dan style technique po ai nang lo de lek thin ta chu wang chon Photoshop kan hona piang te khan engtin moni a hlui lo om box si a hlui le lo om box si khatiang ani de noi thin khan a buai ve de lek thin ta chuwang chon muanga atanga khating vel te kha om fo thin ta ni chu chuwang chon crack version kan mang ani chuan pakhat chau mangila adang ho zawng ka chu uninstall vek la chu chuan a fel file de lek thin bok ta ni kan install topa kan uninstall le topa a fel file mo kan tia Adobe software re chon chu tiang chu ni ngai me lo ni kan entir sin long chaunga settings a kalila apps a lutaila ngoro chu tian ti lo teng chan chu kan Windows version manai nang lo ke chon 11 ka manga thenin 10 an manga 8 10 manga thenin 7 te start hen kalila chon control panel a control panel ta hen ai nang tlang vek Windows a chon hela tang yan ta hen program and features a hen kalila chon hela hen kan program install ho zong chom halo lang mai don ta slide chon antina hela hen Adobe Photoshop 2022 ka mangta ke ma chon abdang 2021 mo 2019 ti velo omni ko chon right click la uninstall vekro khang ho zong kha mo hemi hi I uninstall ringot khan a fel file ta ti na ni mi lo nia I hemi zo hian I close anga I computer I restart potang chon chumi zo chuan this PC a kan lutanga chon C drive a kan kalanga chon headlight te hian view a hian hidden folder so ka kan show ngai ta ni chu he ke chon ka hidden item chi te hi ka on to ta kimi te khi in Windows an ni velo ni chon helai apo hian ka folder options ti te ka kalai te kan options a hian helai view ti a hian I folder options ni ki mo view a kan show hidden files and folders ti te ki I apply ang chulai te chon ni danga lo langai lo heng te ki king ho zong hidden files ve kan ni ta chu lo lang don ta ni chu ma sabera chon I uninstall fel file to nu khan program file hen kala Adobe a hian chon achunga hen Photoshop 2021 ti vel a hlui ho kha lo om ni chon I delete makang delete pop pakhat chau kha om tur ni chu ma chuan back leila headline users ti hen kal leila headline hian I computer big khan computer thenin mingan nei vekta kema bika chon hei kong khol ring hin meta I computer a chon dang mai theita chuwang chen ta khan kan lu tanga chon hemi chunga hian app data ti hi lo omanga kan lut lenga chon heta hian roaming te hian lut leila chon Adobe chung ber ki lo om le ta a kit like in zawng la Photoshop 2021 am 2019 a hlui ho rang kha I mu ni chon I delete makang khang ho kha uninstall to nuwa po an registry vel tele thil mo files kha ala om vek thin ta ni chu chung ho chu manual kan delete file file ve kan ngai thin ta chon thil poi mo le deu pakhat oma kan registry atangin khang Photoshop hlui ho a value ho kha
kan delete le ve kan ngai ta ni chu khami ka kan thiam lo ni chon c cleaner te hi atangka em ta c cleaner hi a free nia an mani website atang khan download mai thei ta free cleaner te install nga chon thei c cleaner hi ni mai ta headline registry hian kan lu tanga chon headline hian kan scan for issues hian kan click kan registry khan thil cham bang to lo a software to silo an registry la cham bang kha ve thin ta chlai chon king ho zong chon khi ke ma pokin clear ngai an ni thin ta chuwang chon headline hian ading lampang jok review selected issues again kan click lenga chon I backup du amatia ke changa du lo ta chuwang chon no ka tinga chon fix all selected issues roin ti ta ni chuwang chon king ho zong zong te khi kan fix all ve kan delete ve kan chuan ki a quit vek ta chuan kan close anga chuan c cleaner poi kan close anga chuan computer kan restart ang mo chuan psc hong taila kan hon vele hian hemi home screen te hi lo lang ta kema photoshop bi ki chu fel file am ta engma recent files vel engma om lo ta masel lo khoi rei de lek to pe chon heng a hian thil ron lang tru ta headline ten kan khoi zong file te ka lo lang tru ta chon head lampang kilal te la hian video ti vel te sign in na tur te lo ma khang khan kan resource hi he mm ta ni pai dei ka du thin ta ni chu om lo se ka du thin ta ni chu ma edit a hian kan kalanga headline preference a hian kan lu tanga chuan general atangin tranang photoshop kan set fel file don ti na ni chu ma entinan thil chi sang te kan la value vel kan lo thlak de nei nuai te po ani mai thei ta enge ni po hre chiang hlei lo chu wang chon khang ho song kha kan reset vek tu ni chuan general a ta hian omila chuan hi reset preference hi kan click nga okay kan tianga reset all warning dialog box hei poi kan okay nga chuan kan okay nga chuan photoshop hi kan close ta panga chuan kan open leng abul tang tak mewin kan khoi don tin an chu abul tang lo follow ve du tan po ati chi view mai the chuan ma sabera chuan edit a hen kalila preference lut leila asan chu in reset vek ka chuan general an kalanga ma sabera chuan home screen ka kan du mi lo ta chuwang chuan hei kan off anga chuan interface hen kal thaleng interface hen entilan psc dum de lekin ka du avar de in ka du ti vel ka khalai thlam na kha ni de mai ta ke chon dum ka du ta chuan next a chuan color le border heng helai te hi ni border ti om che chu border ti om che chu helai thil kan hona asir khalai border ang type te khama chuwang chun khami border kham drop shadow lo lang riai duem ti na velang tlukani ta chu animation ni chu om je bera chun chuwang chun heng te po hi off ka du thin ke ma chon asan chu resource hi ei lo se ka du ta ati muang mai thin ta kin nan na ka da ve kanga chuan kal zelang tools tia hian show tool tips ti le show rich tool tips ti hi om bok ta ki ka off zia ta ki ma bi ka chon achan chu headline vel khan tools khalom ta emaw hi tian wa data la video vel lo in play ang mo chuan eng tools nge ni engtin nge na tho dan ti vel tutorial toy te video ang type kha ron lang pop out thin ta ni chu khang khan resource he ta photoshop file lian tham khoi lai page on khami lo in load tenen I kan mamo lo ni chon off tha mo abik sakin rich tool tips page video hlang ania video in load thin ta chu wang chon khami te kha I off forward thamok ta ni chu chon next le chuan performance a hian photoshop hi amma topan nung thei nei lo ta operating system khangai thin ta ni chu chumi po chon resource mamo ve tho sia ram ten mamo processor ten mamo ve tho sia chu wang chon photoshop hi 100% I pe ni ve chuan I buai ang kema bi ka chon 80 thei ka da thin 80% thei achan chu windows khan resource ram tlem an lo mamo ve processor tlem an lo mamo ve thin sia chon chu mei pa kha chon entinan multitasking an tia photoshop I khoi rol kan hlai ngai thlathinam an lo pon het la asira te hin youtube vel ps khoi pa khan engemoni thil ti thin in nei ni chon kha chu thil sang I ti thin don ni ka chon multitasking ti na nia chuwang chon kha multitask thin ni phei chon photoshop hi ram I 80 vak sang dewa I da kha ati chi don melo achan chu khang ho adang ho I khoi kha an tang chut ani ve chuan I photoshop po tan chut hun ron nei thawang
computer chak lutuk lo ti meten tlang lon ve kan mang ni chon thil poimo kan khoi ni chon multitask lo ram pram mi chu apoimo thin kop me ke ma bi ka chon khimi te khi 80 vel khin ka danga chon next le chon hemi bomb te hi poimo mokta kan graphic card te kha khimi graphic processor te khi automatic in graphic card in nei ni chon aloin tik ngal me nga chon chulai te person hey advanced setting appoint kan lut ani chon use OpenCL ti te king vel ki fel fai de na aloin ti me ma se achang chuan kan graphic card hi enge atun lai lutuk lo te ni phei chon achang chon off a thajok mai thei chulai te chu hriat ve hrim hrim atra tang deuh chut display dik thei fel fai mi lo te ani ka chuan hei for off chin la adik zok ani ka chuan off te don ni a chan chu computer setup kha enge RAM sak lutuk processor muang le lutuk heta graphic card sang le lutuk ang chi te khating thil in mismatch deuh le ka om thin awang khan klai te kha problem om ve thin ta ni chu amai ro chu atam zo kha chuan hemi hi kan on du thin ta chuan next le chuan history states ti te hi a default ken 50 aro in ta he kan cancel lock history states ti om je chu antinan ps a lut taila thalak pakha thong lok ten khitik te khen kalo edit vel chinta before le after thil kam tia piang te khan photoshop hian alo right ve zel ta headline achunga hen kan en chuan ki history in te ki te kan pot fan lok nga hi ka thil ti ho zong te kha thalak ko open a chumi zo curve kala a chuan curve hen thil engemoni ka watia khating zong te kha loin record thin ta ni chu nisina kan photoshop a in set dan ka chon heng ho zong te hi voice som nga thleng aloin record ang chuan a hluia ho piang te kha automatic na in delete zelang tinang lu ni chu history engzan ngei imamo mo achang chon headlight ang kan tran le dei teng ti chang te pokon le thin ta ni chu kan history hi atam po le kan resource e nem don ta kan processor le kan RAM e nem don ta chu wang chon hei hi tam te mamo em ti kha kan in zo ngai ta ni chu kema bi ka chon hei hi 20 vel le ka hin ka da thin ta achang chon 10 vel achang chu ka let du ngai lutuk lem lo thin ta chu wang chon khimi thi a tlem na chuan ka photoshop arang de lek don tin ani chu mo chon anek sa chon kal le taila kan scratch this te hi scratch this hi enge ni kan tin ni chon photoshop hian photoshop kher lo po Lightroom te Premiere Pro te kang software ho zong ka chuan scratch this hi an mang thina scratch this ti om che chu thil kan khoya piang te khan kan hard disk mo kan SSD mo khating space storage space ang chi te kha thil va stock zoina an mang thin ta ni chu mo thil an right na va stock lok nan khan kha thil ang ar mitin mu the mi lo ni thil background na thil kal vek ani wangin chu wang chon kha thil in right char te kha mun olang du nem thin ta headline point athan thei ta he kan drive kema bi ka chon C drive hi SSD ni ta 240GB ni chon D le E hi hard disk an ni 1TB an ni ta an pan ni te kyan khilai kyan ki kan free space ki ron lang ta ka SSD C drive te hi 140GB vel free space an nei ta chon D le E chuan khiti zat 400 bor vel ve free space an nei ta ni chu engpo ki mangila ka photoshop a boy lu tuk lawang tin ang lu ni ma se then khat computer han en chuan space hi an nei thora ve thei ko mai kha ka chu photoshop sak ngai na om lo hrim tang chut lo ma se am achak thei lo hrim a chan chu space ka an nei space kam mo nem lu tuk ani chu photoshop hian thil kan khoi hian free space tam na ber kha than a trafowa amai ro chu ti rual chuan SSD le hard disk hi ain sak le em bok ta ni ti hi kan hriat ngai ta chuwang chun ke C drive hi ani nu taka chuan rule of thumb ma chuan than lo tur ania C drive hi chu man lo that I stress this tan hian amai ro chu ke ma bi ka configure hi chuan D le E ki hard disk ania ka C drive a hian an muang jok don ta tin ka C drive a hian
free space kalang nga em tho sia chu wang chon 140 free space kalang nei wang can C drive ke chon ka mang ni chu mo then ka chon tian ki avai pokin man thei lom intimate thei ta ma se avai man hi a fu lu tuk hlem lo technical de lek thilan ya kan soi thui lu tuk chon eng he kan off topic lu tuk palang chon then ka chon antinan external disk te hi ruak top te hi anvit lu thina chu strategy sa tan ten mang thin ta ni chu virtual RAM mang reng de lek an ya RAM chi khat mu thei si lo ang ani chu bera strategy chu hei tiang velang type te i mu fo me thei chuan he tiang te king te ki kan di space tlem luat wang ni thin fo ta ni chu mo king ho zong te ki tifel to ni chuan i restart le popanga subtitle number 2 khan operating system kami photoshop kan omna operating system kan meta tamjok in windows kan man karenga windows big i soitela i photoshop kha eng pon set tha enga photoshop tha ponima se i operating system a fel file lo ni chan eng ti kom main photoshop kha aranga chak vuk thai don lo shrim ma sabera chon ti ten startup hi startup ti om je chu windows kan lo ta he thil ron in startup control shift le escape kam metla o he bom hi lo in hong don ta then ka da chon tian in hong me the he more details ti yen don ya kimi bom te ki he helai kal chon startup ti te he startup ti hi tam takin windows a in lo ta khami startup remote kham kan ti thin ta ani lo i thil program kan software amo engimoni program kan hona piang kan king ho zong de khi min mang duang a tin anloin ring at zel kan thil ti vel lai kara khan anloin lot ve deuh char min man thu du palta kin ti thuwa mo phone a te po background apps ti ang type khan ni me a background a anlo nung ve reng data an lo e ve reng khating deuh lek kha ani thin ta chu wang chon king ho khi kan mo lo ho ki chu kan disable a thakop me a big takin photoshop big a chon ccx process ti te hi hei te hian i enge resource a na mem ta ki disable nge thata ni chu chon i cortana kan tiang chi te mo windows notification vel ke ma chon ka enable ta chon headline c cleaner ta poka enable ta chulai te chu i mo lo ho zong ka chu disable vekla i system a ran pha nge yang kha startup nin ta se chon adot le chuan this pc a lutila headline a online hian omzian ei thu kan ti to kha scratch this song changa po hemi poi mangmala hei hi i operating drive ani ta chuang chon hemi hi a all nem po le i computer a chak don tin an chumwa i c drive te hi right click la chuan properties a hin kal tai la chon hei disk clean up om hi disk ta hin lutila chon helai hian clean up system files ti te hi kan click anga hemi bom te lo in hong don ni he bom a hian entinan I ka clean up nu a chon ke ma big a chon total amount of this space kan gain thei chu kan recover thei chu 55 MB vel lai ke ma chon ka ti regular ka nge a fel file ham ta ma se nang ba chon 8GB te pon ni mai thei mo I recover tu ka 1GB recover po a hlu tu ringot ta ni chu wang chon king ho zong hi I okay me thata ma se check ve ngai ta chu headline te hian downloaded program files thil engemoni I download ka a delete tel thin ve thin ta nei chu wang chon kha imamo ilamamo ni chuan mundanga suan dei ta la C drive ani lo mo DEFG ti vel I drive danga khan suan lut la a delete tel download tin ani chu wang chon thili download ho vel kha I ngai to de lek ngai chumi ti lo cha dang ho ki chu pai vector mo chuan cycle bin poi okay chon kan okay delete files a chuan khi te khi tlem chon array ve de lek mai thei mo ti eng lo zerin headline security notifications a khan virus e kai chu ti khati ti te alo lang lo ni chon virus kan kai ti poi tom zo kan hrengai mi lo ta chu wang chuan I windows defender amo engemoni kan mang ni pon scan ve zo wa thakop mai mo chon chu mai ba ka chon kan C drive thol se kan ti to kha C drive kan ti hian min hemi chau te hi mo kan ti thin ta heng ho zong boy C drive vekani ti hria ta thata chon desktop boy C drive ani kha chu wang chon heng ho a hen thila
thil kam một thin ta tam ta ga hian kan music chunga ten hla tam ra thlak zela picture chunga la ni se chu tiang bokin tin kan download step ai tan load khom ro ya khat tiang khan kan c drive fe ti full ne thin ta ni chu wang chon thil kan download ni pon helai tang hian khoyam ni kan download fel file to ni ka chon mundanga headline dmo e vela khan fel file deuh lekin ti khan vada khom phei zel taila headline bore hi chu clean fel file engma omlo se du tu sang ni chu mo mi desktop tenen desktop tam lutuk ang chi te hi ti hian da all sam lom kan ti mai the amai ro chu performance ati muang nge thin tan so asan chu c drive ani miao vangin chuan chu po chu hriat ve tha khom mai anexa chuan settings a khan kalila chuan chu ta chuan kangai poimo deuh kan soinga privacy and security ti hian lutila kan ti lian lok helai hian hey windows permission ti khan mo katlai khan en thaden den tala general khan let app show personalized ads ti felte let website show me locally relevant ti fel heng ho zong te off vek ro hey ingai tu ngai mo ka hlowa entinan flipkart amo amazon na te thil du deuh big riau kha low search squal vel la en la atuka facebook amo instagram vela khatiang chia ka ron lang zut ngai em mo chu in linkage hi om ve thin ta ni chu i ngat nge om engtin nge min ka du zong ni tin nge hriat theile te kan ti mai theita ma se windows te tin nge facebook whatsapp instagram te pon ni ve kang chu canva sign in don khan I agree kan ti rola chiar tur thui zia ka a chiara loi hi kan nom min ka reng ngai lo hrim ba kha terms and conditions ti khan kan thil ti ho hi an lo track theina permit kan lo nei thu em ta ni chu kha man deuh le ka po whatsapp indian ban na tum kham mo khang te po kha han sui chian tak chuan nge niang kan privacy kha an ron englo na salu tukta ti mai ni ta facebook te pon en tela settings te har zia te hi ol thil ho te po zon fe ngai thin ta ni chuan settings a hian ngati nge kan ti ni chuan hey a omang khan om top se chuan an du angin thil ti mop se ti kha an du thu sam ber ania thil khoi buai na sa lo ila settings vel te leng mo kha chuan uluk dewa chiar pe tam phei chuan an terms and conditions te hi ren ain enge kan thu nei kan nei tlem luk mo kan privacy and tinan thalak bhat ka upload a facebook a chumi kami chuan ka waking teng te kan tingot tak thin na an terms and conditions here hi chuan ren nine thu nei kan lo nei lo ko mai mo chu ting deuh hlek chu ni ta hemi big po hi i king ho zong ki off atha ko mai asan chu king ngati nge off kan ti chuan i hey thil an chui tele engemaw an lo thlir ruk ti vel khan resource ei ve char ta chu wang chuan kan system kha apot muang ve thin ta ni chu wang chun khalai te kha i enge kan topic bi ka muang le rang ani na lai te khan ni ta se chon headline i hemi te po hi feedback ti vel te po hi offer mo te nge ka inking and typing ka type dan zawng chu ti khati khang tracking vel khan ni chu chuan helai you feedback frequency ti vel poi never ka data khang ho ka shred ve thata chuan activity history po hi thil kan ti piang te kha windows khan lo record ve zel don tin ani chu wang chun hei chu store lo tha offer tha mo i activity zong ma se chuan chu ti chung po chuan hei off chung po chuan clear from tra hei clear rec mo activity om to lo a fel file tin ani chu ka khani ta se chuan anexa chuan system a te hian system a hian lut taila i chuan to bear about ta khan advanced system settings hi hetlai hian nge animation tele engmon ne om ta hi te hi advanced system settings ka asar stir top te ta helai tang po yang ti windows 11 bi ka chon helai te hin a om na kha ani miau ta chuan hetlai hian advanced hin kan kalanga chon settings ai te hian kan lu tanga
chuan khi lai te khian khi enge chu ti ka ti kan khelo ni chan du le ka ti dan ang te hen ti ve pop ro hi a dom de berin ka ke ma bi ga chuan antenna animation control ti vel eng mon ne animation re chuan resource hi he mo chu wang chuan khang ho zong te kha i off fek khi chu windows moi lo bel bul tuk deuh hlek ka tia chu wang chuan khi ti te top te hen ke ma bi ga chuan khi te ken om je nei thui lu tuk ta nei chu ma chuan okay la okay windows slot hian thil poi mo deuh pakhat mai chu kan driver so hi akimem ti kha ania kan sound driver te kan graphic driver kan motherboard chipset driver ti vel te kha apoi mo ta windows slot ringot kha anih lo a chu wang chu akim nge kim lo en dan tur ta chu this pc a hian a properties a hian kal tai la right click la properties a palila chuan het lai device manager ti a hian kan lu tonga hemi bom ate hian akim lo le a fel file lo de lek chu hei ke ma poken khi mi te khi a eng te warning te khi aron pek khi ti khian a lo om meng I graphic driver le eng mo khatiang I neu ang chi re kha chu khating khana lo om thren meng kha hriat dan ol sam deuh pakhat chu ni ta chuan thil pakhat le chu engtin enge ka motherboard enge ka processor ti te po dam takin kan hrelo thin fo ta chu ol sam te a en dan ta chu sar ja hen kal ta la eta hian system information zawng ta la he ki lo lang mai ta system information te kita khini lu tanga I hela hi en chon hemi system manufacturer ti te hi kan hriat thiam ol sam jok na chon hei kan motherboard I manufacturer CM2 ti na ne gigabyte an mai ta ke ma bi ga chon kan motherboard model hi hei ti na ni chu mo chuan chu tiang bokin helai processor en chon hi kan processor man chu ti na ne le mai chuwang chon khi te hi a system model te ki chin sia ta la B450 avai ken chin sia vek la chuan kan close anga Google kal top la gigabyte B450 DS3H tin sar stop ta la hey gigabyte.com alo lang mai nga chuan chulai chuan ilu tanga khi ani mai ta chuan hemi hi kan motherboard I an website an mani website ti na ne ki gigabyte thil chi rang alo om don ta I du le thil dang te po asar thea ase ke manin kan du ta chu kan driver so khan ta chu wang chuan driver so gigabyte kherlo apo internet asus ti welap te po khoi apo kal ta la hemi support ti te hi support hi thil download na tur tele thil manual vel te thlengin download tur kha om vek thin ta chu kan lu tanga chon hela hian ki kan motherboard big chon nei ta download cha hian atlang point website a chuan driver OS alo om zel ta inge kan operating system kha chon hi hong tai la ke ma bika chuan Windows 11 64 bit ani ta hi ka select me nga chuan chu ta chuan Windows 11 64 bit big ka driver ho kha alo lang thut don tin ani chu ki driver som ta audio driver te hi animator hela hin kan download du chuan hi animator chuan chu tiang bokin kan chipset driver te pokan en du ni chuan chipset driver te apoi mon dia khang te kha hei kan download anga hei le hei apani hen download khera ngai lo ni hei achung jok hi athar ber ti na zel ani mai mo achung jok achung bera lo om te kha a hlui jok I du ni chuan hei poya thei taw ma se ki ta kan en pon hei 2021 ni hei chu 22 driver update ani ke chu wang chun ki kan download me chuan chu tiang bokin BIOS po nge BIOS te po BIOS update te po lo ngai ma se ma ni ri sin lo ni o BIOS update ti chu graphic driver chu AMD le Intel mang kan ni deuh mai ta antinan ke ma bi ka chon in AMD ka mang ta chu wang chon hei te hi Radiant software ti te khi nge niang AMD ho graphics driver pakhat chu ani mai ta atang khian engkim enge asset the a chi sang enge mo a modify qual the performance te po enge overclock the kha khating zong khan ta chon Intel graphics card driver ho mang ve ero chu om chiang lo yen do chon I desktop kha right click la helai chukla te hian Nvidia ti kha lo meng chu graphics driver install lo hriat ol sam dan ber pakhat chu ani le deu mai
kha ani deuh mei Windows settings a chuan adang po ala om nual na chungin a chuti lu tuka nge performance a enhance vak anei lu tuk hran lo ta subtitle 3 hardware settings a han lu tila masabera chuan GPU hi kha en taila kan graphic card mo helpain kalila chuan GPU compatibility ti te hi kan graphic card man lai te kha milem tina en check lock na ang klukon mai ta hetlai te hi a in tik vek chona tha tina ni mai ta chuan helai te du chuan a en zau a chiar zau de lek du tam po ta na lu thei tho ta hetlai vela hian thileng mo poi model de hi in ziak vetrin ta i entirna hei tuna te pon on je chu kha Photoshop a 3D features 3D ti features te kha anon om to don lo tina ni chu mo Photoshop a kang te pokar til thriat zawng nan trim chuan a dang le chuan i GPU hi graphic card pahni man te hi Photoshop a chuan hom jen nei vak lo chu wang chuan pakhat thadeu nei te kha a ti chi de zok don ta tinan tirnan monitor pahni pathum vel mang thin te pokha graphic card pakhata connector ni chu Photoshop bika chu mo khang chi neu ang chi te kha i share version shema thata chuan minimum requirement ti te hi anin taka chuan Photoshop hian chu ti taka turu processor te hi amamo em hran mi lo ta i ain je dana pe chuan hei 2 GHz a speed 2 GHz ni thei se ti nang klukon ni meita chumi om je chu DDR2 i3 te po khana zo don ti nang klukon ni chum mo chuan i thil pakhat hriat tur chu Photoshop thar ho hi Windows 10 64 bit ho nge manangai ta chuan a version hi 1909 ania Windows 10 ka manga tingma to nei lo ta Windows 10 a po chi sang a tam em ta a hlui deuh te bai chu an hlui tol tuk mo chu wang chuan a version kha en thata 1909 ti hi ka hriat sual lo chuan i October 2020 mi kha aning ka hria ka hriat sual mai thei boka chu mi ai hlui chu Photoshop ya install thei dom mi lo tinani chumwa chuan RAM chungchang apo 8GB a hin ti ngotta minimum ti te hi 8GB DDR2 nge ninga DDR3 4 eng maron soi si lo ma se kemarin dana chuan DDR4 aron soi na kwa ngai ta a chan chu hetia ti ngot hian a GB size soi ngot thi thil dik thein lo a chan chu DDR2 8GB le heta DDR4 4GB te kha DDR4 4GB kha chak jok mai the a chan chu kan processing speed a chak tol tuk ta a RAM speed ai nang to lo lu tuk ta ni chu wang chuan hemi hi chu a soi tum chu DDR4 bi ka a ron soi tum na ani ka ring ve to pani chu mo chuan graphics card chungchang bi ka po hen DirectX 12 support se chuan a tlem bera 1.5 GB vel memory nei se aron tingot ta chu ta po chuan hangai tu chen chuan Nvidia graphic card te po a te hober te po 2GB GT 710 te kha an nia tun lai chana chuan chu wang chun khang te po khana support don ti na ni chu mo ani na ta ka chuan ma se khang te kha chu a khoi ve thei ani mai ke ma ngai dam nei me chun GPU bi ka chun ti dei teng hei ka mu forward mi te po GT 1030 te GT 730 mang te po du ai chuan heng hi chu an pachede lek lam ani to Photoshop 2020 vel home mang tur chuan chu wang chuan GTX series 1050 4GB vel chunglam pang ho kha ron ni chhota sel chuan kha thlemin nge apangai ve de lek tran don tin ani chuma lai te kha chuan disk space ti te hard disk space hi nge stretch disk ti welcome soi po poi mo deuh khan ta helai hian 16GB tal hi free ro se i unrecommend dana chon ni ta ma se keima bi ka chon kan ti teng 16GB free space po hi ala claim lu tuk ani na ta ka chuan ka khoi ve tak taka chuan chu wang chon keima chon 30GB vel hi chu space englai pon all reng se i kha i keima du dan ni ta abik takin hard disk ni 11 SSD ni ta se lai te kha adang thil dang kan soi kai lokanga GPU graphic card chungchang hi adu sang over ran lo kan rin ang huin
Photoshop pen adu sang mi lo ma se enge adu san deuh ber zawng kan ngai tu chuan kan processor tha hi Photoshop chuan adu thin ta ni chu chulai te chu I chin che la thakop me processor hi san sang deuh hlek phot se ti lai te kha graphic card sang deuh ai chuan chu kan hlawkpui zelang Photoshop bi ka chu mo chuan DDR I chungchang hian soile lok tai la ka re abik takin RAM vel chungchanga computer kan lei don amo computer hlui to le tuk DDR2 te ti vel te kha chu i5 i7 pon ma se lei lo tha ani na taka chuan chu achan chu an speed am muang le tuk an RAM speed po an processor speed te po an effect am muang em ta amingin i7 te pon ni mai thei amai ro chu I tunlai DDR4 la ka chuan an turu lo ko me khlai te ka hriat ve hrim hrim ta chuan RAM bi ka po hen antinan keima du dan chuan khoi ve deuh lek thin ni chuan 16GB hi chu man nge tha ka tia 8GB chu an recommend minimum anita minimum requirement pas 16GB hi chu wo ram ta chuan chu ta chuan 16GB ka mang ti ngot lo khan a speed ka poimo le thin ta ni chu 16GB a ro po khan 2100 speed te 3000 speed te kha ta khang te kha a speed sang kha a thadon thin tin ani chu chuan chu hriat le tur mei bok chu antinan 16GB RAM wo don ta la 16GB RAM pakhat wo ai chuan 8GB pahni dual channel ang khan a chak jok deuh lek don bok tin ani chu mo hriat ve hrim hrim ka lai te kha chuan adang le chuan SMPS chungchang hi kan soi lok teng du ein SMPS hi kan mang thing thei deuh hlek hei hi tam tak kan motherboard te kan RAM te kan processor vel a chiat bul thin chan ta I SMPS tha hi kan mang ni chun rin ein RAM te thlo ani on cheme me bi klo re chu wang chun SMPS tha branded hi chu mang thei ram ramila a thakop me I headline sang khat ti man vel lek hi chu dik tak chon call tha kan nei ni ngat phe chon mat I avoid ram a thakop me I antinan kan mu thei china chon antinan Corsair tiang chi te Cooler Master Entech USA ang chi te hote heng te hi man ram ta chon internet vela kan en pon power calculator om kha I thil a calculate exact watt nge kan mamo ti khamwa khlai te kha Google topa I power calculator SMPS calculator ti ninawm khlai te kha en topa a check ve thei ta ni chu exact watt nge kan mamo ti lai te kha chuan a dot le chuan in upgrade na man to si lo chu man tlom bera chon ti teng SSD hi man ram a thakop me abik takin I operating system atan scratch disk atan po chuan chon antinan hei tam takan configure chon kan en chuan I C drive hi program install nan te chuan chu a thol thave vo ani phei chuan scratch disk atan po lo thale zel ta chuan chuan I SSD hi chu in upgrade ram a thakop me a lian pui kan lei lo ani pon 240GB tiang chi te mo ka tiang kha in upgrade a tha chon adang pakhat le chu computer kan lo nei thave deuh lek to a ka tiang ani ka chon a cooling system lampang hi ngai tu nge ngai khol re chu a sat piang in amuang zia ti kha hriat a tha he motor te pon ni tho hi overheat ve thin ta a sat po le amuang tel mai ni chu wang chuan computer te po kha khoi lai thoveng ve vo I hun a thakop mai do kan chunga te mo kha tiang si lai an noi til khora wat da tom lu te kha a hit lu tuk thin lo air circulation a chhe deuh lek thin ta khang khan tin chu ba ka chuan hei processor fan te po vo ram a thakop mai tun lai hei Intel hoina an processor fan ron ken the an lak lo lu tu ka a chem dai lu tuk thei lo thin ta chu wang chuan hei Amazon vela te po processor fan tlom te ten leitura tam ta khang te po kha ngai tu ve thata chu mei ba ka chon cabinet fan nang chi te po vo ve thakop me chung te chu computer dai na kha chuan a function thadon thin tin an chu khang zong kha avai khan kang ti khom thei ni chuan khang setting so zong kha kan computer chu a thave to ka tura ngai ang